helai bial police veng huam chunga na hi chuan an ni anga minei nung le kho saksang hi chu an ve ani poin kutang thli thamlek an ni nge yang chumi ti fia tur chuan ama hi doctor ani mai pia lama an chung ko sum do na tanga an sum huilu ringot po hian an ni chung kwa hi chu chung ko van tlang chunglam an ni zia le mi kho saksang an ni zia chu atar lang chiang viau ome van tlang mu theya le mi te hriat phaka po mi chal lang le sum nei ngang an nia an chung ko ho sakna po hi mi te chuan aru karala an lo chhut pui ani fo thin renga doctor no pui sai ding chu nu ni to na wangin nu mel thale pian trau ken la fu zet mai mi pa mit la tok tur chawa pumrua le mel in choyania awang lai na chuan nula van tlang chunglama leng ninge tura pian nal le mel thatop thangani an chung ko chanchin le annun phungte rek mai chu mi te ngai ven le mi te chung en an ni to sa na kalaya chutia chung ko pa ber doctor Muansanga chunga thil thleng rap thlak tak mai wanga police veng huam chung puma an chung ko chanchin mi ten an soi tui bera an nei tak mek po chu thil om lo ani hok lo doctor Muansanga chu a chen na in ngeya thia muni a thi chan hi lungphu cho nia ngai ni nima sala doctor Muansanga ruang mutu afapa Freddy soidana wanga doctor thi dana ngai dan sang apian chu taka wangin police lama thlen ani ta hiala Freddy chuan apa chuata thi sen ne na in chia pia nuai chunga lo thi khong reng awa mu chuan rang takin awa boy som hal thuaya ma se Freddy chu apa ruang omdan mak tak awang chuan aril ru a hruai thui sak khersin doctor chu phok fe hian ameng kal ru maya a mela tang chuan hlaulu tu ka wang le mang an lu tu ka wang ani ti chu mi pa ngai tan po hriat thiam thei tur ani tlat siani a thi ma chuan thil hlau om tak le rap thak tak atong ani nge yang chu thil chuan Freddy ngai chu ati tha thei mot lo doctor lu tang chuan thi sen amakamak katam aluang chuak nge ngoi maya athi hun hi zanlama thil thleng ani na chungin ain thuam na ero na thok tura in tin tu ang mai ani loi si khumbula chuan do kan pakhat omin chu do kana chuan alu chu tawin a hnuk a chat zuita ninge in alanga doctor thina chuan veng pum atuam chuak nga la doctor larle chung kolang sar tak chunga thina rap thlak tak mai thleng chuan ti ati tam tak zet doctor hi athi ma ni hian anupui siding nen hian thu in mulovin anin bakai chiam mai ani oma anthuin nialna thu hla ero na chungchang le chung ko kai noi thil ani wangin mi pui hriata puanzar chiam arem lo thung nima sela chu thil anupui nena anin bakai na thu hla chu mi ta chuan an ngai venin hriatan chak tlata doctor thi dan chungchang ngai ven tu te chu phung zinga piring var an soyang main an pung thur reng mai siani doctor le anupui siding te in kara hian boruak dom lo tia han soitur ero thenom khoveng te chuan tun ma tang to in an hrengai meu lo ani oma chutia athi mania an nu pa a anin pakai chiam thu hla awang ringot chuan ngai han ti that lo kherpo chu atul hran om love nima sala he doctor hi nupui tengam lo tia han soitur chi ero ani ve hrim thin rova anupui siding la anulat lai tang to a nula lu zole mei chalhim thei tak mi pa te ta na rilru han koi peng veng thei tur khopa veng khat nula hlei tling le pian thiam tongkam ngai no bei mi le ama to ka nula tole zeitok tak aloni ve bok nen apa sultan me upo hian thai boy han ni rok na tham tur khopa mei chengai na tom le mi pa thlunglu thoidam thiam ngang aloni le zel sia doctor po chu chulama chuan han dem ngot thei ani bik tlat lowatin ni doctor chu tun ma point taksalama borsomna anei ngai lawani oma misisel pa ngai takle smart takni in
a hna po chu a tlin zar thin viawani patong tam anilova pa uang thuang lani holo chuti rual chuan then rual han komvel ero athiamin mi te ngai nat po hlo viau thina adam lo en kol te ngei point an fakle an ngai san em thinani fa pani nei to in mi pale mei chia ania an chung kunun om takle za om takawanga mi te chung en le thenum khoveng te poina an ngai na tani ma sila chutiang ani lai chuan thlathum liam ta tang khan doctor chu ami zia ain thlak hlok ati theya a mela bor chorin alang upasot viau mai ani ome a mel chu mu thein atla deu zela a cherin adol dang hle a ma ai zongin atong tam lova a thina chia in do theina atla chamsot viau ni in alang ataksa chu auluk lo chho viau bok nen a na tho nalama la ni se anun zia chu midang ang hlau anitani nima sela ami zia petel tlat anu puile fanaute a Hmangaihna le angai tu na chu ala thak danglam chuang ho lova a chung te po hian pa ber om dan chu ngai ti thalovin a sel nalam ngai poimo turin an hril ta fo mai renga nima sela doctor chuan ama an ngai tu na te chu abenga ronga akhung du lem lova ama ngai dan le du danin a mai thinani chutia mu theya mel le taksa atlak nim tak zela chuan hai thei ni hek lo le tum khat chu ni khoshelovin a na tho na atluta hial ani oma chumi nu chuan ama ngei po chuan a chung te thuron la in a hrisel na chu hanin en fi ave ta pawa chuta chon lunglam thalo anei chhotan ani ti mu chua anita ani nima sela doctor fapa Freddy rilwa chuan apa hlau mel le mangang mel chu cham renga khati tak maya doctor mela hlau na le mang an na lang chuak kha Freddy tan chuan thil makhanti lo rual ani tlat lo apa chuan eng chunge chuti tak maya lungphu chola thi tur mewa omtir tur thil rap thlak le lo om chu lo tongang police lam chun uluk takin doctor room chung le a che vel te chu an han en fi ave boka nima sila doctor thihna thil tangkai tu romang eng ma an mu chuak lem lo nakin te wa chun inspector remru ta po chu aron thleng ve ta a Freddy po chuan inspector chu alo ngai ven ngal thuaya thil thlen dan le chanchin kim chang chu alo hril fi ngal zung boka inspector remru ta chuan Freddy nena chuan apa ruang awa mu laya a mu dan kim chang chu zotin Freddy an a chan dan atang reng po chuan apa thihna phena chuan thil rin hlel om tak a om nge yang ti hriat thei inspector po chuan doctor thi zana in lengan nei lo te chu zotin doctor phone chu en fia adu thu a hril boka ma sela Freddy chuan inspector nena chuan atira apa thi dana angai athat lo wangin tual tha na ani theina laya rin hlel tur om thil zong chu abel chian vek thu a hril thunga apa phone po chu enin engma han rin hlel tur omang a mu chu lo thu a hril bok chuta me uzong inspector po chu chuti taka doctorin thilrap thlak tak muang maya mang ang takle lau thlabar mel pumewa acha thlak pui me na tham tur thil chuan aril ruwa hruai thui sakta hle mayani inspector chon doctor thina mun ma vel chu luk takin a thli thlaya khumbul do kan doctorin alu asona niom tak po chu a en uluk kher mai tukverle room chung mun tin te chu uluk takin an en fia vek boka inspector chuan doctor Muansanga nu pui siding chu thu azot ulukin angai event viau maya nima sela nu chui na ta na thil tangkai tur thila ero nilovin chu nu walai abula om nuam tak maile ati ti ngai thlak nuam tak akum ngai tua mel thatak le a pian tauken te po lanal tak mai kianga hun han khoral ve hrim chu senior lampan mek inspector ruata chuan athla hlel ani ti a mel le om dan renga po chuan rin puya chuan alo man chiang hle khayo zelo thin ve apu inspector rem ruata kum nau pang zok to bik lo le nu pui mamo ve to tak mai chuan
Aum dan le sidingi han chon chai vel dana reng mai po chuan apasal sun zo hlim hlot mei thai dom tak le mel trail tiang siding chu a pe se ru hau lawang ti po chu rin hel om rum rumin a hring he nge siding in apasal suna mei thai chan an chang tamai tur chu inspector hian rem changa alo la po anima na le rin puya chuan apu kho sajia le ruk mel za chu tun ma in ala mungai haulo siding ma chuan inspector rem rota chu ala in a khoru deuh tlati alang reng maya chutian nol valai le pasal sun hlim hlot laka inspector a han chelai kwal vel tamai po chu rin puya chuan alo ngai mo kher mai siding i du tho mel takle ngai zon mel tak maya inspector a han om koi soi kwal vel te reng mai chu rin puya chuan alo ten ru hlua inspector om dana chuan doctor thihna chu a thenga thonga alut mol lawani ti a hriat teng mai si chuti tak maya thok le khata inspector meu mei che pakhat laka a han om koi kwal vel tamai chu rin puitan chuan nuizat thlak atling hial lo theilo inspectorin in la zai fashan maya sidingi a han be som kwal vel te mol mai chuan rin puya mit chu ati khamin a beng te chu inspector trong nau takle trong kam thlum tak tak te wang chuan a hup phui lo chawani chumi tang ringot po chuan doctor nu pui siding mel that tur zia le du om tur zia chu a hriat thei mai ome rin pui chan to kana file han the thlak pa chuan inspector hena chuan sir pisa hi kha awang lai mang mek chu laningat se jong mani to ka nula tole mei chinal tak tur ni in ka hria omze nei fe hian han tia inspector chuan rin puya thu soyom zia chu ngai ven lo fe hian isoidik mei chenelom tak zong ani nge ye alo ti bung deuh ngut ringot rin puya chuan sir hei ikumpo atam chove tran chu ni mai sia enge I thian nu nena inin karte kha in la thazel chi amo inspector chuan file en mol pa chuan a han room deuh muta chuta bung ze thian a teulo maya nansi te chuan pasala nei da idona lom a han tiliam puata chuta rin puya vek chuan tifu in ti ze thian chu wang chu ni chi don chu sar lungai reng su I phu to khi me chuwan tlang chunglam ani venia nima sila kum upa lam laka hian iril ru te hi alo tuiral mai palange omze nei zet chuna han tile a inspector po chuan rin puya en meu chung chuan rina mangai na chungchang hi soilok thei ani ho lawania kan tumle kan du wang ni ho lo hian kan phu to kan ni emo kan phu ho lo po ni se kan ta na ruat hi chu anom ve mai ti in file box chu abi san le maya rin puya chu ain sum thei tangang lo sir tun trum zet chong doctor Muansanga thihna chungchang a hian nangma po hong thui takane nge hi ka ring hlel love trum dang zong a in inga event ruria vin ka sia chan thatak awmani tero inspector chuan rina mi hring te hi chuan thinlung hi kan nei vekalom e hria tangin keipo hian ramsamol ngai tu anale thinlung ang chau ka pubik lowasin mel du zong le ngai na zong om hi chu chunglamin min duan dan ani nga ye ti in rin pui thu soi om zia chu a hre thiam rengani ti alan tir zawa rin pui po chuan nui lek lek ner deuh nang chung chuan sir doctor thi na hi hengtin nge ni ta ang a han ti ta daya chu vel inspector chuan doctor chu postmortem ania result azirin a thi chan tik tak a hriat mayang alo tiliam le puat ringota chuta rin puya bok chuan ladu khoplo ti hriat tak mai hian ani chon sir doctor fapa Freddy ngai ti thalo tu kha engtin nge ni ve ta ang le FIR a thelu chan ber kha ni sia an tile a inspector chuan kha zong doctor kha lungphu thalo nei ania athi don khan a chiale thahriat na afim ti alang reng han thi don meu te chuan tu fine nge mo han hlau lawang le han rap lo te lu lang ni chumi ni lo vek chuan
tharau tri bayom tak a mu te po ani ma na le oni e sir chu zong thil ni thei ani ngei mai tharau chungchang ero ngai dan kani velem lo ka ngai dan chuan khamizana khan misual tu emo ina khan alut ru ani nge yang ti chuan chu misual chuan doctor room kha athleng chawanga doctor lung phu thalo ta chuan misual alo mu vele chuan hlau mang ang thlabarin a thi pha ta ani nge yang ni erina chu zong alo la lang chuak zel dona lom le ni ma sala misual nu ma om eng ma kan musi lo zong ani khamo eng poni se kan thian nu sai kha ka ngai tu tak zetani angai tu om riau rin pu chun ni tha chung chuan sir pi sai chu angai tu om viawi ti elo eng chung changa nge a han ti le rama chuta inspector chuan mei che te chu an hlau thong ma a rilru le tak salama boruak tang lam deuh an han ton hi chuan an ngai tu om riau zelani a han ti dam le thlua ma rin pu chu angai na hriat lo mel fe chuan a then tha reng ringota ni inspector chuan kan thian nu te ti velani chu hetiang ang hian inspector hian midang tu ma ala tingai lo pi han man po chu a hre om hle mai mo ni inspector tan chuan nu mel thale pian ken fu zet mai a kum phu lova ti tuaila nal siding chu pi ti han ko phal mai mai chi zia zang ani ho lawaniange rin pu chuan thingpui in tur ron choi lu pa chuan inspector ne na chuan sir hei thingpui chu o ti in inspector thingpui in tur chu do kana chuan han ta inspector po chuan lom thu lo hril luamin file box chu bi in alo la boi viau mai rin pui chuan chhuah san le mai a han tuma inspector chuan rina pisai chung changa iril ru turomang kamu thiam ve reng ania chhuah chhal o tak chuan alo ti wata inspector vek chuan ni pisai hi chu awang lai chuan atole lo viau takang ma se ngai danang kha engma om lovania ti in file box chu a han bi le mol mola rin pu chuan apu chu aring hlel laklo tlat to hun rei tak chung chu an lo in zui ve to a khatiang ang reng renga apu khu sajia danglam le mei chema a alai chia in lak zeitum kwal velang kha ala mungai tlat lo inspector chu a o ka te chanin siding ma kha chuan adik theimo tlat lovani a thian nu nansi nena anin kara khichat alo omwang ani pakhat nge yang nansi la chuan pasal nei te alo tumani tak tak phei chuan apu chu alai na tule ling angreng hle zoka nima sela siding laka apu hanin soifil him tumna thu hla ero rin pu chuan a oi lo lak lo tlat rin pu chuan thutna chuan thut mun han remin sir engemo doctor thi dan chungchanga khan han dang lam ti deuh emo mak han ti deuh emo te ineem ti na han zot le a inspector chuan rina doctor fapain arin dan kha atik ngein karing dokana khan doctor tlutur chuan alu so in athi zui mai ani karing tin ama doctor kha lung phu thalo neyani ti kha thenghi lo bokila a han tia rin puya po chuan ni edik ngeyang postmortem result te chu han chuak se doctor taksa engmo thildang lam an hmu ani ngot lo chuan chu chu athi chan ani nge yang le ma se afapa ngai that lo namol mai khani inspector chu athut munatanga ron tho chuakin rina chulam zong nakina alafia chhotual mai dona lom hei ka chuak lok dona karei lowang te in chuak tur chuan ain siam ngal mol mola rin puya chuan apu kaliam tur chu ain zui wang renga nan sinen anin kar chung chang alola hrewe hau lo mai chu ain demang reng viau maya apu chu alai na tu hle mayani chu ni tlang san wang lai ani a rin pu chon phone call adong hlol mai an enchin nak chuan dr Muansanga fapa fredia alo ni renga fredi chon apa thina chung changa inspector nena thu hril du anei alo ni rin pu chuan inspector chu abuai deuh ri thu alo hril thuaya nakina alo hril mai tur thu a chain anin biak na chu ati top zuya chonu her ani meu chuan inspector po chu aron let le to a inspector mela chuan hriat thiam mai theilo zo na tam tak amu theini
inspector chuan zo na hlira khat mit ming nen chuan rin puya chu a thle kha renga rin puya lo rin lok lo ang takin inspector ero chuan rin puya hnena chuan rina kan thianu sai chu kan rin ang nge yelo ni a han chol deuh wangwanga chuta rin puin sum man lo pek chuan chu sai chung chang bok chu iwa chuana iwa hria ni mo ni e chung ko ho sangang an nia an la rin meeting ai ven an nia tin chung ko pa ber heti hian a han boral zui le tamai bok ne ti ti leng wa ka po an ni chung ko in chiat an to chung chang hi chu mi te thu pui ber ani lo thei lovani a hlim chhon te la ni nen rin puya chuan a lo ti thua ya inspector chuan kan thian nu sai chu kan lo rin lok ang in awang lai po anula du om chung chuang le mi patam tak mit la tu ni phawenga tani a kum nau pangte in pasal anei ni ome tuna po nal tak le dum taka alalan theina chan po hi ala upa hau lo tina ni chu kan doctor famta Muansanga ero anupui sai phulova kum upa le mi khosa theingang anni thung engtia chu tia tlangwal senior te shapin tlei rol du om chung chuang le mel thatop thang chu nupuya tana han chai thlu thei mai nge mo ani chi chu le ma se seita kangin doctor hi panei nung chung kwa ania an khosaka sangin an mit po sangti anupui mel that em dana hian alang renga an ril ruput mangpo an mai lo viau nge yang le chu vele rin puya chuan nui zain sum ti hriat tak hian chu sar a fu chho hle ton takani chu male mi pathen khat mit po chu alana samai om sia ama to ka nulatam tak luk lo alani phangatang inspector chuan phur mel fe hian ni e iti dikchia ka soi su lo chuan tuna tang reng po hian ala ka tlak tlum tum mi engma za chu an kat nuk to sa reng in ani karin ni nui suk chung chuan a han tile thluama chu vele rin pe chuan sir nang po hi ilo ngai to dana le ingai ven dana hian thilom zia chu ka hre thiam ve reng ania o ti in a han then tha a inspector chon thu tak fe hian nilo rina imingai angot kha chu kan bik lovania ma se zep thu cheng lo ami zengai nat om tak mai le atong kam nelom tak mai wangte ro chuan ka huat phal chi chu ani hau lawalom ti in amel ngai chu amel wangwanga rin puya po chuan inspector chu lainat mel taka han enin sir nan sinen inin karawangin apoi ka tilutuk a han ti ve a inspector chu athut na tang chuan a tho hluaya rina saite omnalama kan tle pheiwa tutulani a han ti hluaya chu vele rin puya po chuan oni e sir Freddy Khan minron betakasin apa thina chungchanga thilhriat chu anei ni nge yang alo ti vata chuti rual chuan inspectorin sai chungchangot mai angai tu ero tha ati puilo hle thung sir pi sai chungchang kha chu da tha ila nakina kongte ala omzo kang khuanu samsui antiang te po hi thilthleng theilo ani bik top nang omjenei tak chuna han tile a chuta inspector chuan chu Freddy chuan min pia iti elo a hun to rengani kalto iwatle pheiwat te ang Dr. Muansanga chu mitam takinan uya chuti te thuta ahan boral tamai chu an ngai thiam lo hle ani afapa Fredia ngai that lo rukna po chu o mangan ti pui viau maya police lampo chu han che chak deuh se Dr. boral chan tik tak chu hriatan ngak hlel tlang tak zetani ama doctor han mel maka achunga kutte hial han thlak mai du tur chu tu tak niang mo nge nia Fredia ngai that lo rukna chu thilom je nei lo jok doctor chu lungphu chola thi ani in a thina chuan midang in nam hnoi an omlem lo ni zokang doctor fapa Freddy Berin FIR ra thelut mau mai sia chu thil chuan chanchin danglam taka po chuak lawang tila chu thil chiang engma hriat ala ni ri si lo Freddy chuan inspector nena chuan a thil hriat chuang ang chu hril mol mol rengin inspector po chuan uluk tak hian alo ngai thadau dau renga inspector chuan chu ipa chuan zungpun abun lo iti elo Freddy chuan o kapu kapa zungpun kha engtiang taka hlunge aniang ke chuan ka chu thiam hau lo kanu ne na anin nei zungpun silver kwal saklia ve mai nin ka hria ma se ke ni ta na a hlut nei ro
kanu nena anin nei zungbun ani wangin ro thil ania a hlutak zetani inspector chuan ani chuan engwanga ipa chuan zungbun chu bunlo nge ani ta kang kapu kapa hian kanu nena anin nei zungbun hi aro hlea engtiklai pena pun reng thin tumkhat zungbun ati bo pal hlau maya kan chunga kan buai zia kha khami tang reng po khan kapa khan azungbun kha aro hle ani ti achiang mai ome ma se khami zan athi zan khan zungbun chu abun hau lo maya karin dan chuan amuturin a phelanga da thatuma a boi vel lain alu chu a hai thutanga ti chuan ni khoshelovin atlu zoi tamai ani karinga ma se khoya nge zungbun ber chu omta kang kapa room chunga zungbun mel reng reng ka musi lova inspector chuan chuti ani chuan zungbun chu ru bhawani iring ti na emni kapu chumia tak chuan ngai dan ka siam thiam mai lovani room tuk ver song song ka chek veka ma se tuk ver in hong aum silo kan ina lu ruk theina lai nia ka hria chu ka en fi veka nang ni ngei pain in en fi kha inspector chuan ipa room chunga hian cctv camera emo lauda ni ulang chuan khamizana ipa chunga thil thlendan kim chang chu kan hre thei nge yang alo ti pova angai na hriat lo mel tak chuan Freddy chuan kapa zungbun bo hi khoya nge aum ta kang tin engwanga thil man tam tak tur po ni lo chu engti han bo ngot mai nge ani lai chu ka hre thiam ta lovani a han tia inspector chuan ipa zungbun bo chu zong turin mindu tina niang mo a han ti ve ta a chuta Freddy po chuan inspector ka du chi hria e kapa zungbun bo hi aum na chin ka hria aninga chuan chu thil poimo tak chu ani nge yang thil man tam tak tur po ni lo chu bova ni ma sel in nei zungbun eroni thung chu thil chuan eng thil nge min hril rin pui ti in rin pui lam chu inspector chuan a han thleka rin pui chuan sar in nei zungbun silver kwal saklia chuan ruk rutana thil poimo tur pakhat chiom chu chu inspector chuan chu chungril lama in lei chinani alo ti thuaya rin pui chuan sar mangai na chung changa ang berin ka hria mangai na run thlak tak nen he thil hian in zomna anei ni nge in alang alo ti ve boka Freddy chuan hriat thiam lo mel za thian inspector enge chu omzia zungbun chu ruk lo ni tang se arutu tan chuan zungbun chu kapain aro tluk zet khan a hlu hle ti na niang mo inspector chuan isoidik chia chuan ipa room chung khoilaya emo ipa khuma emo chuata poni se zungbun bom zungbun handa that mai theina tu romang chi muinayem Freddy chuan ai chu tiang thil engma ka mu hau lo mai inspector chuan chuti ani chuan ipa hian azungbun hi a phel hau lawang athi ma ni masalama emo ati bo pal emo ada tha poni theya chu nang ni hriat pui lo po ani mai theyasin sar kapa hian azungbun hi apun reng mai ka ti kha ni etum kha chu azungbun kha ti bo ngei mai khamini zungbun ati bo tuma tang khan kapai na zungbun a ro ziale angai hlut je hi ka hre chiang to hle a katum reng wang po ni bi khau lovin kapa kutang hi kalo en le pal fo thin nge sin khami nuwa kha chuan azungbun hi alati bo le lo shrim ma se khatia kapa ruang boi poya ka han boi tak chiam lai khan kapain zungbun apun lo ti reng kha kalo hre to lova kawa muwa a mel lo om dan rap thlak tak le mu sheom taka wang khan ka ngai tu ana kal thui hle a kha khan karil ru zong a hruai koi ani ber mai a try ipa zungbun lan theina thalak kol inayem Freddy chuan an ngai tu awangwanga chiang taka lan na chu a lo mai thei rin pe chuan sar chu ti taka doctorin a thil ngai hlut le a ro thil chu a phone vela a thalak mu thein a mai thei sin inspector chuan ngoite chu zong rina Freddy hian lo en fiate se khai ni a thalak da thatpo a lo om hlau theya khonge inu hi om han kom lok ka du mange Freddy chuan ole kalo endon nia kanu chu chaukalama omang inspector chuan sai bula om chu nuama ti om dana chuan alang reng maya inspector mel chu anung sara sai chu mitladon don hian a thle kulukin
mu nuam ati hle ni ti a hi thei mot lovani ani la chuti bok ani la taka chu nu ngai na tom tak mai le mel tha tak mai chu mi patan chuan en liam puat chu thil har tak tur ani reng ani siding chu nula laningat sejong tlangwal senior le kum oi thalam to kan inspector ngei po chu asiruk la in athok chuak ngal rum lawang ti asoi thei hau tlat lovani rin puya ero chutia inspector ber siding zuna a uaita niom zia zanga sailama a hantol deuh dur mai thin chu ngai mo om alo ti ru in za thak alo ti ru viau maya inspector la pek chu chutia siding kinga han om tak fe le chuan ui te thoi thei an soyang mai zunitlat pek thina sai thu soi ngai thla chuan achil thli awai du lo chap hi ni hian alo sia alo zak ru thin khersin ni aliam nu chuan mi thi ruang postmortem result chu achuak ta a doctor taksa chuan damdoi mu chuan ni a chu damdoi chu muthil na damdoi chak tak mai hi lo ni alua chuan hliam na taka oma a khaberu ding lam chu a awani ti mu chuan ni bok chumi rual che chuan doctor fapa chuan an chen nein bula chuan apa jong bun ni ngei turangai chu a char chuak ta hlau boka inspector chu a mela chuan a phura ni ti alang reng siding te chung ko han poi pui vel chu dan pa ngai pi dawa nuam ati tel tlatani Freddy chu ni dang song ai na mela ngoya phurna reng a mela mutur om lo thung amit meng chu adul riau boka apa thina chung changa thil mu chu thar awma wanga phur viau tur ani lain beidong mela pulek lek zok mai angai to na chu kal thui hle ni ti a hriat reng maya inspector chun uluk fe hian Freddy nena chun jungbun chu engtia mu chuak nge ni an zota Freddy chuan anom pui nula in apa room omna lam dep tui cheluan korbula amuni thuar hrila chumi rual che chuan inspector chuan chulai mun chu en fi adu thu a han hril ngal thuaya zungbun lo omna tui cheluan kor atang chuan doctor room chu a han mu thaya doctor room omna hi chong thumna a omni in room tuk verpo chu mu thayani mission thapa ngai tan chuan chulai tui cheluan kor atanga doctor room a hanin ban kai mai po chu thil har salo tur tak ani boka inspector chu a hanin sang phek masate teya boruak chu han hi blue truck rokin ato chuak le ham thina rin puya chun makti mel zathian sir I thamo alo ti thuaya chuta inspector chun phur mel fe hian rina kalondon doctor room akhian rin puya chun inspector khosajia chu hrethiamin ole sir film khuro inspector chu banga chun alon zaya nuailam atang chuan film khur turin anlo cha reng bok ma se nuailama mi te chuan an soi zo man or tia chuan inspector chuan athil ra lai chu arap pel pal ta hlau mai chiang zathian a hnuaya hnim zinga chuan a hlom thlangal nol maya nim chu adel eng thla war mai che tre ri that an hrezoya siding e lawni chu vele man mo zathian rin puile Freddy te chuan inspector chu an han kai tho ngal thuaya inspector ero analo hlau siding in ama ngai tu mel taka an lam aron pan mu chun inspector chu zawangin a tran maya rin puya ero anuya zarungang mai nima sela milu lulngang inspector chun tlom ngai je thian banga chuan lon that le nga chu a han tuma siding in lo khap ma se inspector ero sai pui kallai an soyang main dan be thei ero ani hau lo inspector chuan tukver omna a han thlen chau chuan tukver chu ngun takin a en fia tukver an siam dan chu an uluk hle maya misual han lu ruk mai theina tan chuan a oma khawin an ulukani ti alang reng si thingpui no dom pa chuan inspector ruata chuan Freddy hena chun jungbun chu han dila Freddy po chun jungbun chu alo pe ve mai poka
chuvel inspector chun siding chu a fala hmuh ka du thu an rila rin pui chun inspectorin siding ipok an lam le thin chu buai thlak alo ti ru le viau to ma se ngun takin ahan ngai tua zungbun bo chu doctor te nu pa in nei zungbun ani a tui cheluan kora mu chu ani a chumi chungchanga chun chan thatak nein siding chu inspector chuan ama mo ngei chu aring ta zoka ama tang to a siding e atifote in nei zungbun ahan bodan te ahan ngai ruat chuan inspector ruata ngai to na ri ruang nialang chu hrethiamin ain ngai ta ni inspector ruata chuan siding in hena chuan pisai hei hi inin nei zungbun ani nge yamti in zungbun chu sai hena chuna han pe a siding chun ngun zethian zungbun chu an enfia chuta dam thliam hian o pu inspector kanin nei zungbun ngei ani lom chuta inspector chuan siding kutranga azungbun chu ngun zethian alo thlek dau dawa siding kutzung uwa zungbun le tui cheluan kora zungbun an mu chuat chu ain anglo ti hrethiama chuta inspector chuan khongain pisai izungbun kha kalo enfia vele ang chu ti in siding zungbun ve thung chu adila siding chuan phok fe hian pu inspector ka zungbun hi chu kanin nei zungbun anilova alo ti thuaya inspector chuan zungbun chu ngun zeta enin chuta inspector mela zo na lolang chu hrethiamin siding chuan tlem lai deuh khan kanin nei zungbun hi katibova kapasal po alung oilo viau nge a kan chung ko in ka zungbun bo zong chuan kan bui veu nge kami hnu khan kan mu zo lova adang ka sim tir le taringot mai ni chuta inspector chuan chuti chu ifa pasoi khan yang mo ma se pisai izungbun siam tir le chu inin nei zungbun nen ain ang si lova ipasal chu alung oi viau lo to pangle a han tia chu vele siding chuan mama chuan ka zungbun bo thu soem ni e ka zungbun siam tir le chu ain ang pahni ka siam tir alom alo ti le thuaya inspector chuan adang pakhat jok chu khoya nge om alo ti vata siding chuan kapasal khan ka siam tir le kha abun du tlat lova a hlui jok kha du tlata chuwang chuan pakhat jok chu kada thata a ma se tuna chuan khoya nge aum na chin ka hre chuak zo to lovani chuan pu inspector ka fapa chuan ka zungbun ti bo chungchang chu asoyam ni ai seilo ipasal zungbun ti bo thuero soya ma se in mule thu soibok chu tuna athi ni thlenga abun tak reng thu soini ma se thi lai khan ipasal zungbun chu abota khani a ma se hei tui cheluan kora kan han mut suak le ta chu ni a chu vele siding chuan inspector he zungbun bo kan mu chu le ta khi keima ti bo jok po kha alo ni reng jok mai theisin inspector chuan ai ni love hei zong inin nei zungbun nge yani ti hre chianga ma se mel en hian abo na la re lo ti hriata izungbun ti bo chu ni se a mel mutlak om meu to lo nge yang ni e inspector isoi chu adik jok ange rin puya hna chuan inspector chuan rina kan pi hi a mel en ai daya nu zuam om lo takaningat mai kati antia rin puya chuan a mela zo na lang chuak chung chuan sar eng chungchang nge i han soya alo ti vata rina kan pi thu soile afa pathu soidana in kaltlatani in nei zungbun chu pakhat zok bova kan han mu chuak ta chenga kan pi ta zok pakhat chu abo na ri to thu kan pi chuan min hrile tlat mai chu vele rin pe chuan sar freddy kha chuan apain trum khata ti bo to thu a soi tak kha ni e chu lom atir kha chuan kan pi sai hi zungbun bo la tu ani thei mai kha kan ring don dona ma se tu na kan han mut suak le ta chu ni a alo om na han chui don chuan enge ka rilwa om ti chu
khatia banga kalon tak chiam dana tangkhan ishe thiamang mase tukver chu ruk ru han lu ruk theina mai turata na siam ani ho silo hemi ni lo vek pain zungbun la tu hi hemi in chunga mi tu emo takhi ani nge yang zungbun bo boya kan han boi tak nuwa khan a hlau thongin khalai tui cheluan kora khan ada poni mai thai tin miswal han lon kaya tukvera han lu tru nia han ngai mai thai tur khan tui cheluan kor omna lai le kan doctor thihna room omna lai chu aloin ka pup cho chove chut mai bok nen chuta rin puya chuan sir zungbun bo kha ompui nula mu chua ani tak khamole alo ti khawa inspector chuan a tha e ompui nula chu chiang jokin thu lo zo tang che rin hlel om ani hlo chuan kanin dim vak lo mai po atulang ole sir inspector chuan Freddy hena chuan Freddy ipa hian damdoi khoi ngayem entirnan muthilna damdoi ang chite Freddy chuan kapu chu kalo soitum takania nia postmortem result khan kapa chu akhaberu ding lam a uti po mu chu telani kha po kha ngai ti thatlo na thamni in ka ria inspector chuan kha zong atluk zonga in so na poni thei kati khop khan alu po so na ni sia alo tia Freddy chuan ni e ani theina me umai ma se kapa thi dana hian thil fel hel deuh chu a nge yani inspector zungbun bo kan han mu chu le dana tang ringot po khan inspector chuan Freddy rilru tur chu hriat thiam pui tak mai hian iring sual lawang ipa hlau thlabar mel ringot po khan nangma hre chiang tu ngai chu ati tha hau to lo hrimani chuwang chuan azungbun eng tiklai mai po abun rang thin chu bowa a room omna tukvera tanga han hoi thlaka tui cheluan kormu mai thaya alo omle zel sia damdoi chu ai ngayem Freddy chuan kapu kapa hi khatia thlathum liam ta tanga ashrisel na han tlak niam tak nu atang khan zanmut po har sak thin nge in karing ma se muthil na damdoi a ngai om ero ka hri haulo inspector chuan ipa taksa hian damdoi thanem tak mu ania damdoi chu a yani nga chuan amamo tam viau ti na ni ang chumi ni lo vek chuan thil fel hlel a omani nge yang chuta inspector bok chuan chik jok chuan Freddy kamisan ipa thi zan khan nangma hi ava mu masaber tuini a room tuk ver kha ain kal nge yani ti chiangamo Freddy chuan o kapu nangma chana hanin da chinla kapa ruma chuan lutin chuat laia kapa thi sen nena atlu aloin chi pia nuai chu i han mutamaya ama boy som tura chet la ngalin ma se kapa mel rap thlak tak mai lau thlabar le mangang melawang chuan ingai athalo nge yang chuta ingai thatlo chuan room chu ngemo room tuk ver emolam chu iril ruwa alo lang masaber lo thei lawang khati ema kapa mela lo na le mangan na lo lang ka mu khan karil ruwa misual ti lo lang ngala tuk ver khan bel chianga ma se tuk ver chu ain kal thathlap loisia ka hre thiam lo tak zetani ti chuan kapa mel om dan ngai thathlak lo tak mai chuan karil ru zong ala peng lo thei talawa inspector chuan chung lama tuk ver chu ain kal tlata chu chuan om zia pakhat nei thei misual chuan ipa damlo le chakfak lo tak mai chu anam thlua ipa chu thi chonga ale der nu chuan ipa zungbun chu la a ti chuan tukvera tang chuan apu chuak le ta a chumi om zia chu chung lam mi in misual chu atran pui ti na ni chu misual tran pui tu ne na anrem ruat vek ani theitlatani ti chuan misuala chuan nu chuan ama tran pui tu chuan tukver chu akal thathlapa ma se misual chuan aman mo em wang le a hlau thon em wang chuan azung bun lak chu tui cheluan kora chuan a thlau palta ani nge yang chu vele thinur mel fe hian Freddy chuan alo ni mo tu tak chu niang mo kanin chunga tang nge ya misual tran puina ne na kapa chu thalo ni chuan
atu chunge ani ta kang le ka hriat chhuah huna chuan ka zuah ho lawang ti in ain se ru ngal ul maya chuta Freddy vek chuan ma se inspector chung lama tang mi sul han tan puidu tur chu tunge ni ta ang inspector chuan inu thu soidan le I thu soidan ain ang lo tlat lai hi enge omzia ti in han zot le ta phok fe hian Freddy chuan kapu eng chung chang ngei soi a han ti deuh ha a inspector chuan claim lai dewa ipa in anin nei zungbun ati bo chung chang I soi kha inu zungbun zo kani ti hriem Freddy chuan kapu khami tuma kapa zungbun ti bo chung chang kha ni chuan kanu zungbun zo kani theilo hrim kanu te chu kapa zungbun bo zongin abuaya tangalo a tha inu nen hian inin hre chiang viau lo to paniang mo kapu ka hre chiang kanu in ama ta ti bo anga asoi mai chu ama ka ti hle mai ole tha inu nen chuan in lo seidun nge tulan I chu ti in inspector le rinpui te chuan Freddy te chu an trin santa a an ho konga chuan rinpui chuan Freddy te ompui no la chuan zungbun chungchang engma hriat lo thu te khatia awahmu chu mai theina chanpo tui cheluan korbula pangpar buk chu then fai ngai thu le chumi pa a zungbun chu mu chuak ta ni thu te chu asoi luama inspector po chuan chulaya chuan hanrin hlel om thil om lo thu chu soin siding nge chu an thli thlai turani thu chu rinpui hnena chuan han hril fia ta a inspector chuan siding le afapain zungbun bo chungchang an soidan in anglo chungchang a po chuan Freddy thu soijok chu arin thu te han soya tin siding in anin nei zungbun ni lo zungbun hran alo bun thu te le chumi chungchanga soifia na ero afa pathu soidan nen ain kalani si thu te tin inspector chun siding ten ufa po chu loin kom chiang tura ti thu te hrilin aring sual viawani lo chuan doctor thihna doctor le siding I anin bakai chiamang deuh khan tun tuma po chuan siding ten ufa chu anin bakai arin thu a han soitel luam boka chuta rinpuya chuan hlau thong fe hian doctor chanang kha Freddy po chuan achan ani zui mayang ti a hlo thonom thu chu inspector nena chuan a han hrilwata inspector ero chun nui chungin siding chu mi hlo om ani rin lo thu le siding chungchang le a hmu dan chu office lama chiang le chip chiar zoka a hril fia tur thu a han hrila Freddy po chuan a thei top chu enthilom zia chu alo ngai ven ve renga apa taksa an hmu dam doi chungchang po kha ngai venin amai ro chu apa taksa dam doi an hmu chu apa dam doi po ma hmu a phatrual lova apa taksa dam doi an hmu chu apa ngei na kol thu chu inspector nena chuan a hril ngal wata tin chu dam doi chu ngai han ti thal lo na em tham ani lem lo boka bo zui tla kan ruat tari lova until chin chia tak te chungun taka han chui donin inspector chuan angai tu na chung ril ber chu a kom mal renga chuta kongkha ra khar ruala inspector thunna lamron pan me green pue chuan siding chungchang inspectorin a hril hlan ngak hlel ti hriat tak hian inspector ngai to na lo mang mek po chu poisa lovin sir pisai chu engang taka mai che in thukru thiam le ngai ven om chu ni takmo a han ti tange nge a inspector po chu muangchang hian an hoi chuaka rinpui lam han on da pa chuan rinpui kan pisai chu mei chemel thatop thang ani thu chu soilova leng ani a ma se ama to ka mei che zai hoi takani thu po hi ka hre chiang man viwasin rinpui chuan ngak hlel takhian sir pisai laka hian itui ralta emo katiman tho thang sin ka ngai alo thalo man viwa nilul laverin pui chutia pasal sun hlim hlot laka hanin lak vai ting tang thuam su nima sela min lo mu dan zong zong te kha I mu sual love ma se kalem chan na mai ani kha amai ro chu he me chingai nat om tak mai hi zong
ka ho hau lo ti ero ishiat kha numel tha le dom zet mai hi irin ang ani hau lawang kei inspector me upoin thei top chua tak me mewa chutianga alaka tlak tlum viau ka tum chung pain amit mai voi khat lek chawpo mizuhan mudu malek lawa mai chelep ler zong ani lul lo mai hei hi han soi fiate rina pisai dingi i mudan hi min han thil ve reng reng te rin puya chuan sar pisai dingi chu ilo chhai satlia ozong lo ti na aniang mo alip ler le ler lo lama fin fia itum na lek chu lo ni in ti in rin puya chu a han noi deuh haka chuta rin puya vek chuan ni esar zungbun bo chung changa khan ngai dan fasha te te chu min nei tir ve e in nei zungbun silver kual satli a han bo pil ngot maya khatia bo ngot dana khan ngai dan chu kalo nei man ngei mai he thila hian mangai na chuanom lo tak chung chang chu atel ngei in karingani ma se engtia chu mangai na dom lo tak chu hanzel din tur nge tia ero ngai dan ka siam thiam mai lovani karin dan chuan zungbun bo la tu tan khan zungbun kha a hlu hle ani phodanga rugru satlia ani don lovani chumi baka chuan hanzel din mai dan tur ka hi cham viau loi siani inspector chuan ni e soituangin pisai dingile doctor tenu pa hi kumin thlau takan ni a pisai dingila numel trail khena ni a doctor ero amel chu seilo akuma upa in meichetana lunghan tileng vong vong thei turin taksamoi na engte uala nei hau silo ne ma se sum nei ngang ani a thilpo ati thei thokhat don ani ti achiang reng ti chuan le kan doctor puiro hi mangai na nga mi le thik thu po pecheve tak ani ngei po karing tel tlat bokani rin puya chuan chu sar pisai hian apasal chu aler san iring ti naim ni inspector chuan ring ve tho mai rin puya chuan ni e a o mang ve viau rengani doctor thi mani khan doctor le an pui kha anin bakai chiam tak khamole chu te po chu thil ni thei takani le zel ma se zungbun bo khan enge chu thila chuan in kung kaina anei ta kang pisai ding ngai zong chuan doctor chu thatin zungbun chu la ti na niang mo ma se sar zungbun mai zong pisai ngai zong ta na thil tangkai ani na om reng ka mu phak ve ta hau lo mai inspector chu han room ngatin kha zong rugru hi mi fing tak le hriat na zau tak nei mi ani lem lo tir hriat siding pasal kuta in nei zungbun om ka mu in thik tu chia doctor ril ru ang chau chu apu ve ta poni thei tin he pamol mang ve tak mai hian zungbun chu thil hlu tak man tam taka hral thei ain be sei wang poni ma na rin pue chon hriat thiam lo mel tak chung chuan sar thili chui chip chiar ma nin ka hria thilom dan hi alain kokal nuai ni berin ke chon ka hria tun mai han hril fia mai turatan chuan ala ma devin ishe ve lo mo inspector chuan rin pui thilte thamber thlenga kan bi chian hi atul thin rengani pon lam lang thei chin chau kan mu len chuan chung ril lama azung poimo ber kan mai rengang chu pisai dingi po hi alanda nang ngot hi ani lo ti hriat thiam to ngei karing rin pui chuan sar ilo bel chiang ve nial nual ta a ke ngai dan ngot ai chu ni ngai dan chu arin tlak jok nge yang le chuan engtia ma han lak zel tur nge ni ta ang ti in ashil hai mel chu thuba tum ve le a chumi rual che chuan inspector chuan e khai rina kan pi sai ding le afapa freddy te chu enge mu thu hla a anin bakai chiam to nge yang le ti te enge an thu hla hria ti fatum te phot zokang thil tha zok pe sei bokila te in a thut na tang chuan a thau chuak ta hluaya inspector mel chu thu tak le a angai tu na chu a mangun hle ani te hriat man mo mel deuh hian siding te na chuan a teklut ngal vuta siding te ompui nola a mu rual chuan khonge pi siding le freddy te hi an ti ngal vata ompui nola chuan kapu tun mai khan kapi chu chuaka inspector chuan khoya nge kal
kapu kalau zo thau lo mai amala chuan ka chuak lok don ati ni chau sia akal na tur soi hau lo mai a ole alom ome man mo fe hian motor omna lam chu apan le ngal thuaya rin pui hne na chuan rin pui pisai chu achua ka ni chu karin lo ka ngein afapanin chuan ngai zong thu hla a anin pakai chiamani ome ti in kongpui lama motor in tlan thel sap sap na lama chuan amit chu alen ngal ruaya rin pui chuan sar pisai chu a omlowi ti elo chumi riwal chi chuan dor pakhata tanga pisai dingi ron chuak lai chu muin ole sota so rin pui pisai so zuyang le rin pui po chuan I helovin inspector soyang chuan siding in khal chuak mek chu azui ve ngal thuaya siding chu an zui zela khopon lampanin siding chu atlan zela rin pui chuan sar ka rin lo lam daya min hruai tlat mai pisai chuan angai zong muturin angai zong omna min hruai ka ringania a hantia inspector chuan nite suerina he kan pi le angai zong in kara hian engangin Hmangaihna chia nge omti chu thusan ni ro se tuna zong apasal thihna hlim chhon mai alani a mei chelep chia khosakin a khosadu hau lawang le khopon lama chuan anin zui zela thui fe an tlan nu chuan siding chu ding ta a siding chuan man mo lo mel fe hian a phone chu han lek chuaka chuta tu emo chu han bia a reivak lo kongpuya om nu chuan kong thlang lama chuan a chuk thlata a inspector chuan man mo fe hian tiro le izuyang le motor hi mun birulai dewa khan han dala o ti in motor atang chuan a chuk ngal thuaya chulai mun chu mi hausa te huan lo ramani ti hriat tak mai hian kuwakung lian thatak tak ading thel sunga thlang dewa chuan thlam nal tak lo dingin avela chuan tui khua lian tak tak alo om thlua boka chak deuh laia mual pong pakhat omna chuan inspector le rin pui chu thingkung phena dingin thanglama siding chuk thlamek chu an thlir ran maya siding chu thlama chuan a luta chu vele rin pui chuan tiro sar an thomi zungai thlang alo ti wata inspector chuan niri loverina helai tung hian ami pa jok chu kan lo ngak le photang ami pa jok lo thlen ma chu chet kan la thei ri lovani alo ti thuai thunga siding chu thlama tang chuan aron chuak le a phone book chu a han hmang le a chumi pa chuan chaklam chu a thlek chho dau dau thin bok chuta le inspector chuan a phone chu a han la chuaka siding ngei mai chu biaka han tum ta a rin pui po chuan sir Freddy a hril hriat ve chin ni lo mo ni chin khan anin pakai chungchang khai soya anu ngai zong nei chungchang hi a hre chuak to ni nge yang inspector chuan room ngut chung chuan ala du lo vela ni mo kan pi chuan a hantia a mela chuan alom lo hle ti langa rin pui chuan inspector nena chuan sir angai zong alo thlen vele kan rek ngal mai donem ni kan do panga kanin puan tir to mai don alom alo ti chung sunga a phur to lutuk tlat siding chu thlam chunga chuan alut le tadai maya chumi rual chi chun chaklam kongpui tang chuan mi pa pakhat hi thlam omna lampan chuna ron chuk thlata nak nak mai chuta le chu pa an han mu chi mai chu inspector le rin pui chu barakhai ang mai hian an phurwal dun chiang khersin le lalpa le so te chu Freddy alom ni phok je thian rin pui chuan alo tia inspector lu chu a hai tak zet angai thona chu a buai ngal mup mup maya chu vel inspector chuan ani nge so alo ti zuai rai mai rin pui chuan makti mel fe hian kan pi sai ngai zong chu afapa Freddy amo inspector chu in ngai tu har thuain rina do thei takin I ngak ri phot mai te ang ni angai zong em chu anilul lawange kan lo rin da nang lo takin thilakal zok mai ani sir Freddy hian anu nen hian engemaw tak helaya hian ti tur an nei ani mai lo mo inspector chuan rina engchunge an ti dun ngotang ni rin pui chuan nu fa in ngai zong mo alati rama inspector chuan rin pui ngai tu lo lo chu ngai tu lo te
Freddie kha han phone vatte ole sir Freddie chu thama chuan alut meka a phone lori chu han enin ada le maya shep hlom tak chuan nanga po chu phone kala du love te ti velani mo in chung ko nun tenom takhi alang chuak trep to ni Freddie ti in rin puya chu a room haka inspector chuan rin pui phone le ro I phone call alak ma chu tinon tluk ro rin puya chuan treu se thian sir enge helaya kan la ti reng ni inga nge thlama khuan zukalin kan zuk bi thlak mai lovang ni love rin pui in ngai tu film ro an thlam khu chuti mai maya han bi thla na chi zia zang ani lo khu tiangang concrete thlam chang thlung taka khuan kan bi thlamai mai lo to pang engemaw chen chu an han ngai chang le ria nakin dewa chuan inspector chuan rin puya hna chuan phone le tur chuan han tia rin puya po chuan han call le ta a ma se alala thei chuang lo rin puya chu aom dana chuan ain sum ram ti lang reng mai sir pisai zoki ka han bele don chinange siding chu han call le a ma se eng ma chana chuang ho lo rin puya chuan sir ani to lo hei kan ngak rei to lutuk enge thilom zia hre turin izufin roi mai te ang inspector chuan ngun je thiana ngai tuana chu hmanga rin pui thu sei chu dik via vina hria rina he thila hian keini chau hi bi thlak tum tu te kan ni bi khau lo mai karin dan hi dikani ngai chuan pisai kan lo ring hlel kha kan ti sual derani rin pui chuan sar enge isoyom zian ngai rin pui chu mang ang to tak zetani rin pui so enta che kan pia lo ka so mi pakhatin min lo thli rengania rin pui chu a har soka lalpa le ti pa chuan chu pa an ma ni lo en reng tu lam chu a hoi phei ngal thuaya chu vele chu pa chu lo thon mel tak mai hian apil bo ngal thuaya chu ta le inspector chu rang je thian ain per tho ngal jok maya chak fe hian chu pa umna lampan chuan atlan ta chiam mai rin pui chuan hril hai mang ang zet chung chuan inspector chu azui ngal dora kongpui omna lama chun chak zet thian anin fuwa hloma inspector chun ring fe hian dingro a pistol chu lek kangin ding ngal ro idin lo chuan ka pangche chu pa chu ding chuta aban chu phar chuakin muangchang hian inspector chu aron le hoita a khaile a mel chu arap thlak tak zet a mai chu a soi veka a ha chung lam chu alor chuak vu mai bok a mai chu adol dangin a cher hle maya amit mol mai chu ni amit veilam chu apual ru maya chu tiang khopa mel rap thlak le tri bhaiom chu ala mungai lo chuta chu pa chun rap thlak zeta inspector chu ron nuin rang fe hian kong thlang lama chuan aliam thlangal puata rang takani inspector chon man mo setin chu pa liam thlak na lam chu apan ve ngal thuaya ma se chu pa chu ngokara chuan mu tu reng alo om to lo hril hai zetin inspector chu a tholop plopa kongsira chuan a thunoka rin puya ama awa alam ron pana ron tlan lo lam chu a thlir tawanga rin puya chuan ha wanga tholoi chung chuan sar khoya nge khapa kha inspector chuan nual zet chung chuan rina Freddie ka han kole wat mai te ma se sar inspector chuan tivat mai ro alo tivin hlur mai chu vele rin puya chuan phone chu a han chu ngal thuaya Freddie po chuan rin pui phone call chu alo la ve ta hlau boka rin puya chuan la thodeu hlai chung chuan Freddie khoya nge yom an ti ngal tonga chuta le lamatang chuan Freddie chuan trap zau hlim ti hriat tak maya o tham truak chung chuan kapu kan huan akakala enge nita rin puya chuan chang ze thian Freddie enge ti Freddie chuan kapu min lo ngak ro u karon ho huna thileng kim chu ka hrilang cheu he kan buaina zong hi akipa koin ka soifi avekang chu vele inspector chuan rin pui anu chungchang ka hanzot lokte chu vele rin pui chuan Freddie inu hi aum na chin I hriem le lamatang chuan kapu kanu chu a ve to hleinem aron tia chu vele rin pui chuan engtin mo engei soyom zia le lamatang chuan lung chetaka in nit laplap chung chuan
kapu kanu chu athito aron ti ta a inspector chuan siding e ruang rap thlak zet mai chu enin a check tlak tlak mai siding e mai chu mun hnia a thler duaya a shock chu a ang hung mai bok tisen khar chuan a mai chu a bo phui veka a mel chu mu tlak om meulo anu ruang kianga chun Freddy chu rel runa ti hriat tak mai hian aindom kun tlok tlok mai boka tlai lam ani to wangin ruang pui pui tu tele police lampo chuan ruang chu ko chung lam an pan pui ta thuaya trap thom nen mi pui lam chu an jimur mur reng mai ni Freddy chu police te chuan an hreng hal thuaya Freddy ero engma seilovin nangoi renga mel le omdana chuan lungaina vor top tak mewin achi mekani ti hai rual anilo Fredian inspector mel alo mu vele chuan ain ngai tu har thuaya chuta har sa ti mel chethian inspector nena chuan kapu kano ka thani lovasin an tia inspector chuan Freddy chu a en uluk le maya chuta Freddy vek chuan kapu kanu khan anu ka cha don khan he thu hi min shilani kanu chuan almaira a athilda thana boma le khan hu chia thu hi kapu khatia kanu in kan huana kaltura min ron thil khan ama nen kanin ngir ngau zau chawani a ani nen chuan kapa chung changa kanin nil hrep maya kan thin po a urdun hle ni ke chu ka thian te na kan kala kanu chuan min ron kola man mo taka kan huana thlama kalturin min ron tia ke chuan kanu thu chu ka oyangem ti in kain ngai tua ren rona chuta nu te nge chu an thu oi chu tha in ka hrita ani Freddy chuan soi chun zomin ni e khatiang thil rap thlak tak kha kanu khan ati du khring ngai lovani thlam ka zu thlen thlak chuan kanu chu rui ti hriat tak le chau ti hriat tak mai hian thu thlenga lo thua ke chuan makati in ka hole ti chuan kanu chun kapa chu tun thlenga la mangai thu te min hrila inspector kapa kati hi Dr. Muansanga ni lovin kapa dik tak zok lal ro puyani inspector chu ameng zau ko ka chu tiang thil te po chu ani deuh nuai ka ring hlel hran love alo ti thuaya chuta Freddy chuan kapu kanuin ngai zonga nei ani kha kan rin hlel na kha tik ngei mai ma se ngai zonga ni satlia lova min hring tu kapa ngei ani tlat si ani hun rei tak liam to a chan chin masalama tang dei to a in tran alo ni zok chuta Freddy bok chuan ni e kanu thuru khi ka hriat chu khan ke chu chunang mai in kanani kanu chuan kapa dik tak zok chu Dr. Muansanga ni lo thumin hrila khatia kanu ne na kanin hnial boi chiam trum khan kanu chuan thu dik tak min hrilani ke chu pasal anei ma angai zong lalro puya fa apai kani thumin hrila ti chuan kapa dik tak zok chu ramda omin damlo na nasata kani chowa aum na hmuna chuan aboral zui tamai ni chumilai chuan ama ngai zonga helfo thin tu Dr. Muansanga chu pasalatan kanu chuan nei zui ta a ke chu kapa dik tak ni lo bula chuan kalo seilian reng alo ni a ti chuan kapa dik tak zok ro puya chu alo la thi hau lo chu ni in tun hnaya helaya aronin lan le lo ni a min hring tu kapa zok chuan Vanduai na nasataka toka a mel chu rap thlak zok khop hian a chia mel mu tlak aloi po anei lo ti chuan katia zungbun chungchang kan chui laya kanu rin hlel om ani thu kan hriat khan min thong hle ni kha ti chuan kanin ngir ngau zui ta a thilom ziang kim chu kanu chuan min hril ta ni chu inspector chuan ani chuan Dr. Muansanga thihna chungchang khan inu ain rolem alo ti thuaya Freddy chuan ain rol ngei thu sei chu bak chu engma soilo ma se kapa Dr. Muansanga kha kapa thani lo atia alung phu thalo chu tur lovina boral zui ta ani ome inspector chuan
chu ain rol angin ain soi sia ma se thani silo chuan enge thilom zian ingai Freddy chuan kapu kanu chuan kapa Dr. Muansanga thi lai thil thlen dan engkim ka hriat du chuan ale khada thada chun thilom zia a chuan vek thumin hrilani Inspector chuan ole Freddy apoi ka ti hle mai ti chuan inu chu engtia thi nge ani ve tak le kapu khatia thlam ka zuk thlen thlak khan kanu chu arui tak zeta arui chu abula damdoi bom lo let nga ta wang chuan damdoi ani ti ka hrethiam thuaya ka thin rim chuan na takin ka haw nge nge ma se kapu kanu kha khati khan thok le khata ama le ma chu ain zai tamai ni amai chu achem te luzum ken chuan han rin ka khrok khrok tamaya thi sen chu amaka maka tam aron luang chu ngal ngo ngo a chuta kut khur ngot ngot chungin ashuka chuan han zai le ta ni ke chu ka vai roi ringota maktia wang le rap thla ka ti ema wang chuan chet zai po ka rel man me ulo chuta ka har chuak ta thuta chuata thi sen ne na in chia pia nuaya tlu kanu chu ka va boy som ngal thuaya ma se kanu chu tal ngot ngota muangchangin a hnuk chu a chat zui tamai ani Inspector chuan Freddy ne na chuan Freddy lungai lo la inu in lekha nutchia ada thata chuan eng thu chianga chuang ti chu tuna chuan kan hriata tulani an tia Freddy po chu athil ton rap thlak tak mai wang chuan ala vai da uruai renga ole kapu kanu thun hunung chu keipo hian ka hrit chak tak zeta sin Inspector chuan ole rinpui motor khalo buat sei ula Freddy te in lama kan kalang Freddy te in lam kan pan ngalang ti in rinpui chu a han hril ta wata ina chuan mi an tam nang yang mai chutianu berap thlak tak maya a han boral zui le ta ka chuan mi puite chuan an thinlunga zona tam takin che khol mek chu a chan na mun cha kher mai Freddy chu tual thattu nia ngai ani a apa thattu pokha ama nge hi ani chu miterin danani apa tha nuwa anu po chu rap thlak takin a that zui le ta nia an ngai ani chutia Freddy ber arun lan le ta ka chuan ina lo om te po chuan an thil hriat thiam lo chu a chan na hriat an ngak hlel tlang hle maya Inspector po chuan Freddy chu tual thattu ni lo ti a han hril fia hloma ama Freddy ngai po chuan thil thlen dan dik tak chu an soi ve ta a siding mangai na masa a pek a mangai masa chu tunge ni ta ang chupa chu Inspector le rin puyan an tak chiam kha ani thei mai angem ma se thil engma chiang ala om lo wang chuan siding le khan hununga thuin jiak chu ngak hlel takin mi puite chuan an chang thap renga Freddy chuan anu in a hril ale khan hununga anut chia chu la in achunga thuin jiak chu a chiar ta a lekha thuin jiak chu keijong nu Vanduai tak pakhat ve mai kaloni ka hmangai ber tan po in sir theilovin ka hmangai lo tup chu kaneya atang chu ka bel ta sia ma se khuanu hian katan hian Vanduai na chu arut bi kem ni ang ka fa ka pum chunga nau te ka pai mek ne na ka hmangai ber lo kir le hun nga ka hun le ni ka chir lai mek chuan an sei korel Vanduai na chuan ka chunga thlaron zar ta mai si ka hmangai ber chu Vanduai thlak takin aboral ta hlau maya kei mei che om nem le mi khongai thlak pakhat ve mai hi chu thihna aya ka thinlung hantina le zual tu tur thil dang an om tok her ton chungem ni ril ru na taka kom lai chuan Dr. Muansanga nen hian kanin tong ta a Dr. Muansanga chu felin abula omanuam em maya min khongain min hmangai hial ni in ka hria keipo chu kapum chunga naute alo thanlen ma nge ya kamual pholu tuklo nan Dr. Muansang ril ru put mangang pu ve mai tur chuan ka ril ru ka siam fel ve ta roi maya Dr. nen chuan karlawa kanin nei tamai renga ka fapa Freddy alo pian chu alai te khan o ka hmangai famta Vanduai namol mai khan ka thinlung chu voitam tak ala chun tliak fo thin si kum tam tak chung chu
ka Hmangaihna in ka kurfo thina Dr. Muansanga kalo nei tamai po chu keima le keima kain demin kain thiam lo thin khersin tu ma hriat pui ve ngai lo tur thinlung hliam ka pai renga kanat na chu kumin ala chal del ve mai ringin beise na sak tak nen malam chau thlir ka tum ram thin ma sele khuanu ro rel dan hi keini mishing te mai hi chuan kan hre thiam phak mol silo tum khachunun phungpa ngai taka kaum lain ka ngai tu na le kamangram thleng po a kala ton ngai lo tur thil rap thlak tak mai chu ka tong le ta ni mana ka Hmangaihna sa thi to a kan ngai Freddy pa ngei mai kha ashing shanin ka mule ta hlol mai ni chumole ka chan chu rap thlak ka van tingai em ro pui chu a mai soi vek to a ha chung lam chu rap thlak zet hian alor chuak vu mai bok chu ti taka a mele pian phunga tanglam na aum ta na chan chu rilru na tak chungin anat na veiwang ani thumin shila min ngai zia le min thlak lel thin zia te chu ha hi pin min shilani khale chen kha athi to a ngain hun kalo chir liam thina ma se tuna chuan ama nge chu ka ma a mel rap thlak le tri bai om zet puchungin ading chu ni sia kamang chuang tak zet engtiam ma han lak tur nge ka hre thiam ai to bik lova a mel ka mu zong ringot pain ka tha chu a khur thei hialani ma se ropui chuan ka om dan tur chu hre thiamin rilru na takle ma ni in sit tak chung chuan min kalsan ta a ma se ropui chuan ke chu min thei ngil mai thei bi khau lo tum khat chu kanin mu na ngai a bok chuan kanin mule ta a kan fa pai chung chang te le tuna chuan mi ta kani to thu te kan fa pa po tlangwal du om tak nia a seilen to thu te chu ka han hrila chuta ka thil mu chuan ka thin lung hi a chun tlang ki chiang kherasin ropui mel rap thlak takara chun mit tui chu aron nam chuak nge ya ke chuan lom na le lung chin na mit tui ain pol no kani ti ka hre chiang hle kan don hlui te ka chui ke ra ropui chu han ko vong mai hi ka du'a ma se alan dan rap thlak lutuk mai chu ka thi senin angam hlol lovani ber omasin ropui chuan ke chu adu sak na thaber min hlana ka chung kwa ne na hlim tlang taka om turin min cha nge ma se ropui khan kha thu min shil kha ka tan chawani ka pasal tan ero ani ve haulo thungti anuwa ka hre chuak le tani tum khat chu ka pasal Dr. Muansanga chu man mo tak le hlau thong se thian aron hoa ni dang zong ai na mel chu adang lamin natna rap thlak tak atong butang mai hian a mel chu a omani kanena chun engma soilem lova ma se khamini tang khan kanun phung le khosazia chu min chikin min thli thai ngun tak zet ti ka hria a katana nin om tur khop chuan ka chunga athu wak thlak du dan po a khavin keikha ka chu hlek po kha min khap sak bur mayani enge chu tianga thok le khata azia aron danglam tak thut na chan chu niang tia ka ngai tu lai chuan zan khat chu tu emonena anin belai hi ka shefu ta hlau maya chuta ka thu hriat chuan min bara khai chiang te sin ka pasal chuan ami biak nena chuan ngai dama dil mol renga sum thahnem tak nena thlem lung oi tumani chupa chu tu dang ani lo thi to a kalo ngai a mel mai zong chevek khopa Vanduai na to ka lo kir le ta ka Hmangaihna sa ropui angei kha lo ni a chu thu ka han hriat chuan ngai ton man mai dan tur po ka hre thiam lo hle engwanga doctor chuan ropui chu ngai dam dil nge ni ta kang ti in ka buai ta hle maya khati tak maya sum thahnem tham tak ne na han thlem lung oi atum tamai po kha thilpa ngai ani tlat lawani ti chuan arukin ropui chu ka wa mule ta a thilom jiang kim chu ka hriat vek to thu ka hrila chuta chuan ropui chuan ka ngai ruat na hmang ringot po a ka lo ngai ruat chin ngai lo tur thil min hril ta ni Freddy chu nuka ul hle maya athu chiar le zel tur chuan anu sai dingi alaina che chu a mela alan tir ti alang chiang le kha chu an chhir chhun zom le a ka pasal pomlai Dr. Muansanga
min hmangai em tu le ka chiat ber lai pawh min dom tlat thin tu nia ka lo ngai chuan ropui chunga chun thil rap thlak tak mai a ti lo ni a chu thil chu a rap thlak ka ti em awang le ropui chu ka leinat em awang chuan kain sum man lo ropui chu duat deuh hian ka pom ta vong mai ni ropui chu khatia ram danga na thok tura aum bo ma deuh khan a hrisel na en ifia turin damdoin lama pana chuta chun doctor Muansanga hian ropui hrisel na chu lo enin damdoi lo pe a ti chuan damdoi mak tak mai chu athi sen zama chuan a phum lut bok ropui chungai thatakin ramdanga na thok tur chuan a ombo ta a ma se hun rei an rial ma in ropui chun na rap thlak tak mai a vei tran ta ni avun chu rap thlak tak mai hian pan chin abo khataluk maya a mai te chu rap thlak zet hian ein siam danglam ta vek maya doctor te chuan nat na hlo om tak virus che khata wanga chutia omani ti chu an lo hrila ropui chuan adam kho chuale thei reng in ring to lo a chan chin chu a chung te tak ngel po hril ngam lova ma se doctor te chuan chu nat na lo in tran dan chu an mu chuak ta hlo maya a taksa a thisena chuan virus lo om tak dani thu an hril ta a chuta chuan doctor Muansanga hna damdoi alak kha hre chuak ta a chu thil doctor te an hril chuan doctor te chuan chu damdoi na tho nge chu ni ti an fin fia tamai reng ani doctor Muansanga hi ama tang to a kalaka mit mei lo nei photo thin alo ni reng maya ke khan kalo hre thiam ngai lovani ti chuan ka ngai zong ropui chu rap thlak takin damdoi hmang chuan a ngai sata ti na lo ni reng mai ka thu hriat awang chuan mi tui tla in ka trap hom maya chuta tang che chuan ka thinlunga hmangai na le huat na in lum let but tang chu dan har ka fati tak em chumi tum la chuan ka pasal hne na chuan thudik engkim ka hriat vek to thu le in then ngal ka du thu chu hril ngal chung mai ka du tak zet ma se ka fa ti ka ngai tu a kan chung ko chunga thil thleng rap thlak tak mai awanga ka fa te nunin a chiat pha chu ka du si lovani ma se ka pasal chu anun adanglam chho tiala tum khat phei chu anha thona hmuna ni khoshelovin atluk thu kan zui ta nge ani a hrisel na chu ei tu amang mai hian atla dok zela putar hrisel lo tak ang chawni to ke chu thinlunga rum ru vong chungin nun phung pa ngai zo sham katum ni tin thina ka pasal po chu ni khoshelova om nu khan angai thalo chu ain entir ta a lunglam thalovani ti mu chu ani ve ta ni enge achan ke chon ka hre ho lo thilom zia chu haider sham katum jok thina ni khati tak mai ka pasalin thok le khata anun phung a thlak tak thut na chan kha ropui lo kir le wang chu ni ti ka hre thiam renga ropui po chu ni tin deuh tho chuan min ron pe fo thina kan nun hluite chu kan sei chuk ve fo mai kan fapa Freddy chungchang te chu sei tui bera kan nei thina ke chuan karil ruput mang dik tak chu ropui hne na chuan ka hril veka kan fa te chu an nun ti chiat sak lo ram turin ka ngen fo thina ni ropui amin hmangai na kha alo wana satak em khati khopa na le Vanduai na in atlak buak nu po khan ril ru hrisel tak chu kalaka ala pureng thawani mase ka pasal ero a hrisel na atla hniam zual zel thunga athina chia in a thik thu chekher mai ke chu thil ho te amin vo be tumin min rum khum fo thin mase ke chuan hriat thiam na nen ka pasal chu ka dom shama tum kha chu ka pasal chuan ropui ne na kanin biak na chu alo mu fu ta hlo maya chumi tum chuan tong kampol hlo tak takin min an khum shrep maya mi hur nu ti te za puyom nu ti te ngai zong nei anga te chun min chua ke po chuan ropui chunga thil ten om takati wanga ama huat na le lungten na nen chuan ka pasal chu ka an khum ve ta piap renga kain sum thei nei na tlin ta bik lawani ti chuan ropui hne na chuan kan nu pain kar khik thule kanin rik rap chiam thu te chu ka hril ve ta a ka thol ve huai thei hial ropui chuan
min ngai tu ema wang chuan chumi jan chuan ka pasal chu mu adu thu min hril ta nge a ma se ke chuan chu thil chu engtika ma a thleng tur ani lo ti in ka hnial lui tlat thung ma se jana chuan kha thil kha thleng ta thawani ropui chuan kanin kota aum thu min ron hril tamaya ke chu ka phok lek man viawa ma se ropui chuan Dr. Muansanga chu thataka pi ka du thu le achunga thil tenom tak ati tak po chu pathian minga angai dam thu hril adu wang lo ni a chu vele ke po chu karil ru a min ta viau mai renga chu ta le ke chuan engtia che than lak chi nge ni ang ti ropui chu ka han so ta kan fapa mu lai nge ya thil ti chu tha in ka hre silo Freddy Khan engkim kha a hriat ve mai chuan thil a kho bo zo mai ang ti ka hlawani engtika ma Dr. Muansanga kha angai dam ngai lawang chuwang chuan Freddy hriat lawa thil ti dan tur chu kan ruam man ta a ropui chuan ka pasal chu ina aum le om lo thu min zota aum thu ka hrila kan nu paruma aum thu ka hrilani ka pasal kha mut alatum hau lawa chua wa na tur la nei ni in ain soi nge ropui chuan doctor chu anan man lo a hlo wangin man mo takin ka pasal omna room lama kal turin min ti a tukver chu hong turin min ti bok ke chuan tukver chu ka honga doctor chun makati hle min endu viau maya a mela chun zo na tam taka mu thei chuta le ke chuan ngoi ringin thilom zia a hriat du chuan tukver lam chu en turin ka han ti a tukver atanga thla engin a chhun hlim thla lo lang chu mel rap thlak tak mai le tri biome zet mai ania ropui chu tukvera chuan a ron dak luta ka pasal chu thla sang muang main ading khong reng ringot ropui mel chu rap thlak ati tak zet ropui chuan room chung chu ron lutin doctor chu a han din hnaya chuti lai chuan hlau thlabar mang ang le rap thlak ti mel zet hian doctor chuan ropui mel chu a en tlok tlok ringot mai ani ropui chuan chibai le pumuan ke hi min la hriang tiro idam doi min pe ka wanga hetia pian phunga piang sulang maya omta ropui nge khakani e kala thilo ti chutuna chuan imit nge in imuta lom ti in a han then tha a anui zong te chuan zong si sual pian sual thei patopa piang sual ni mai oma moyani chuta le kanrin lo takin thil akalta doctor chu a hlau lu tu ka wangle amang an lu tu ka wang chuan ading khur ngot ngot maya aku cholek chuakin ramhuai ti in athin chu adom ngal vong vonga chuta khur ngot ngot chung chuan do kana alu so chor khop chuan atlu khong ta ot maya la khur ngot ngot chung chuan a chat thlazui tamai ni ke ni chu kan mang angin kan chi ai tak zet che than lak mai dan tur kan hre thiam lo hle maya chuta ropui ril ru chu in thlak thutin ka hne na chuan ama chu zui ve ngal mai turin min ti ta a ani chuan ke min hmangai ne chu alapa ngai reng thu min hrilin a hne na chuan ka hlim reng tur thu te chu min han tiam nge a ma se ke chuan chu lo hnialin ngai tu na thar ka nei ta a ropui hne na chuan tlan bo wat turin ka ti a ka pasal ruang chu ati dan ka lo ngai tu tur thu ka han hrila chu vele ropui chuan beidon mel zet thian hnuailam chu amel rana chuta amita tanga mi tuitla zoi chung chuan ke chu min hmu top na ber tur ani thu min hrilin ani chu khovela hian ka hmu le to ngai lo tur thu min hril ta a ti chuan Dr. Muansanga kuta kanin nei zung bun chu la in hei hi kan zung bun khani em atia ke chuan o kan pani zung bun ngei khani lom kanin nei huna kan pun tura kan ti khani in thiam lo tak chungin ropui min ngai dam ro doctorin he zungpun hi alo mu khan nal ati hleya kanin nei zungpun ata na man adu tlata lo mole ti in ka kuta ka zungpun pun chu ka phela ka entir wata ropui chuan khoi lo la ro heng zungpun an chedong zet hi zong chatuanin an boral to turani he hi la ro he hi keima min hriat tengnan ilobun reng thin don ni ti in akor ipte tang chuan zungbun pahnih hi ron phort chuaka pakhat chumin pe a ke chun ole kalokol thareng don nia ka tia kabun ngala
ti chuan man mo takin tukverlam chu apan ta ni ropui chu mi tui tla teuh chung le leina tak chung chuan ka thlir renga ka van leina tak em chuta ke chu in thing harin tukver chu ka khar le ngal thua ya chaukalam chu ka pana pangai taka om chu harsa ka van ti kher em ve kumte lo tam to a fate hial kan nei to a chu ni lo ngat se zong khami zana ka om dan tur kha ka soi thei hau lovani Freddy chun mi tui tla zoi zoi chung chun le kha chu chiar zela chulai hmuna omte chu an ngai to na kal tui tak set nu hlim thei tak le nu har wang tak nia an lo hriat thin siding hring nun chu alo wa har sa ngai cm Freddy po chuna chiar zela khatia ropuya kalpo tak nu khan kanun chu a kho har ngoi ngoya a ruak ngal vek pok in thiam lo na le in huat nain ka khata kanun kha ka thalel to mol lo ropuya chu kala mangai renga ma se ka fa te chu ka thuruk vanduai te ka wanga anuna chiat ka phal si lo Freddy ale anawin an pa Dr. Muansangan ka mangai ropuya chunga che dan tinom takte mol chu an hriang ti ka vahlau tak em ropuya hring nun re thei tak le leinat om tak chu ka ngai tu a kain thiam thei mol lo phat san tua kain ngai tlata a mel ma pa chu pasalatan kala nei zui ma semo khuanu ro rel dan po hian mi varun tak em Dr. Muansanga ngai po chu kumpuiling lette mai ka kopui lo ni to a ani laka ngei po chuan karil ru hi alo lut thuk man viau to ni ti hi hai thei animal big silo an soi Hmangaihna Vanduai hi aumani ngai chuan katana khuanu ruat ngei anima na le ma se he mai che khongai thlak tak le nun riang vai re thei tak mai chanchin hi zong ka fa te chuan an hrewe turani ho lo ka thi ni thlengin ka vong reng turani ti in chia ka cham ta ni Freddy chun le kha chu ko in ain ni hlop maya kanu ka van ngai tak chem avan poi tak em ke khan I chanchin dik tak ka hriat thu le ngai zongi nei thu ka hril che khan he tiang thil rap thlak tak mai hi iti duang ti reng ka ring phak mol lowasin min vat ti hril hai tak em Inspector chon dam se thian Freddy inu chu nat na le beidon na satakin atuama ni nge yang ropuya wanga ain thiam lo na le ropuya Hmangaihna wanga nang ni le zelin thil du lo tak in han ma chon chho tur ngai to in aril ruwa boi tak zeta ni ti hriata chuti rual chuan apasal Dr. Muansang ngei po alo Hmangaihman to hle ni ti lang reng bok pisai ding chanchin lung chiat lak tak mai hi Hmangaihna Vanduai tak chanchin zong ani ngei mai khatia ropuya akal bo tak nu khan inuina du ber afaten athuruk chu hret chuak lo se ati chu hriat chu ani chhota sia nang berin engkim I hriat thu I han hril tamai khan pisai ding chu a thong khopang le ain ti hlum dona che dan mol mai te khan pisai ding chung ril hreom tur zia le keini hriat thiam pui phak pa kani lo tur zia chu avatar lang chiang cm Dr. thihna po kha asun tak zetani ti hriata ma se ama nun na hlutak khatia han latamai ero keni hriat thiam pui phak bak ani tange yang tin thildang zong ai ro pui ka ti le Vanduai thlak ka ti boxi chu ro pui nun leinat om tak le pisai ding ta na arin om na le Hmangaihna lung chiat thlak zet mai chu ni ti in Inspector chuan Freddy dara chuan an dom wanga Dr. Muansanga le an pui siding te nu pain kara an nun hlui dom lo tak chanchin chuan mi te bar khai chiang hle maya mitam takin Dr. Muansanga chu an dem hle a chumi rual chuan ro pui ngei po chu chutia bo pil mai lova atir te a chet lang hal mai lo le tun nuwa aron kir le loi si lai te chu hriat thiam haran tia nima sila ro pui hun ton ngai tu in ma ni in sit na satak le ril rulam thleng po a pian phung in thlak tang lam tain angong thuk tur zia te chu an ngai tu in ro pui chan tur chu alungoi thlak mot lo chuti rual chon siding I inti hlum dan rap thlak tak mai te engwanga a maya khan mun nia zai thler kher nge ni ashoka khan a zai thler boka tin engwanga khatia a mel mai ti chezonga
chet la tamai nge ni kha thil ringot po khan ngai tu na thui tak apot suak thei hialani rinpui chuan file zakje trat chung chuan inspector kong khar chu akik dat data inspector chuan lo chhon thuain alo ngai ven ngal thuaya sa ropui chu aum na chin kan hre to engtiam malak zui zel chinge ni ang inspector chuan amit chu a han nuai nok noka rinpui remchang ma sabera chet kan la ngal mai aniang chu ropui thu hla te po kan hre ve leng chu mole khoimo file chu kalo inange ti in rinpui file ken chu a han bana pathian ni tu kani a inspector chuan ado kana a mobile phone lo ri chu han enin rinpui a lo ni oh hello rina hinge chanchin le lama tang chuan rinpui chuan sa ropui chu ka pipop thei to tuna aranglamin in mu adu thumin hrila in mu na tur mun nen lam soin min lo nga reng to thumin hrilani inspector chuan chu a nai vai ti na ni mo Freddy telve thei se wa thadon apa ne po chuan hanin mu se nun pa nga yan zole theinan keini lam point kan pui turani rinpui chuan sar chu zong thil du takani ngei mai Freddy po chu ka han hril ve don niang oh lo hril ve vatte kan pathumin hemi khongai thlak takle Vanduai tak mai ropui mutur hian iwathok chuak wat teng u khai ole sir ka han hril nga lange Freddy po chu athu hriata wanga phuru tak chungle hel hol ru tak chung chuan inspector telo nga na lampan tur chuan atek chuak ngal thuaya inspector le rinpui lo nga na mun awathlen chuan anni pathum chu an phur tlangin an hel hol tlang hle maya ropuyan alo nga na mun tur lampan tur chuan anin khal chuak le ngal thuaya pathian ni ani wangin motor veiwa ka tamlem lova chuti rual chuan vai truck lian bungro phurero akha tok chuan an vei reng thung khodaya cholbuk omna pakhata kham ko sang tak mai kianga lungto lot pakhat kianga chuan puanduma in tuam tlat mai mi pakhathi athungoi renga lunglen mel tak le khohar mel tak mai hian ra le lama ro mai puchiai lam chu athlir le wangwang thina athom nu hak chuan en mai puwa thom no hlui le porfap mai ni apuanin khuna la chu a hlui melin arong dalam to ani ti a hriat reng mai chupa kianga kongpui sira chuan motor pakhathi ron dinga motor atang chuan inspector remruata le midang pahni hi an ron lang ngala chu vele vai truck lian bungro phur chu pia dewa chuan aron thum phai vut mai boka kham ko bula lungto lota thu ra le lam thlir mek tu chuan muangchang hian inspector telam chu aron ena chuta apuan in khuna chu a han lakianga a mel chu du to ka milem cheichiat chop ang mai hian a soitlata amit le lam chu a var veka a ha chung lam chu a pirvau mai boka chupa mel chu ram huai ne na hante khin lo rual lova mel che an chedong ania inspector te alo ni sak mel po chu mi sel lo deuh tan chuan dam lova khuma han be rok na tham atling hial ta veang inspector le athian te chuan chupa ram huai ang maya an chedong mel pupa lam chu an han pan hnaya chupa chu athut na ngai chuan ala thuwa thlamuan mel deuh hian ra le lambok chu a han thlir le wangwang thina chuta athin lung sudup dup reng mai chu dangzo lovin Freddy chuan kapa a han tia chupa chu muang changa Freddy lam ron hoin a han nui saka afapa Freddy meu po chu chupa mela han mu chian meu chuan atrim ru thei hialani chupa chu athut na tang chuan a han ding chuaka abul mai chu kham ko sang takani ti reng a hrelo ni ngai turani kham ko lampan chuan atol hruta chu vele treuze thian inspector chuan ropui ril ru fim pu sham te khai kumtam tak chung chu I hmangai te mulovin hun I hmangani lom ni hei ifapa hian nangma kuang ko tur chein alo ngak reng che sin ngen ngol o zet hian han tia chu vele Freddy po chuan kapa kanu chuan min kalsan to sin nang le zel chu chan che hi ka du to lovani alo ti ve thuaya chuta chupa a hring nuna Vanduai na le mangchin di malek lova a ngai sak nu chuan
heti hian a fapa chu han chang let ve a ka fapa thileng kim chu ka hrialom ma se inu tel lo nun ko har hi kum tam tak chung chu kalo sual ve ngat ngat to thina eng tik nia emo chuan ka hmangai nen kan lain tong le nge yanga kan du thu sam thin chu kan la sual chuak ve nge yang ti in be se na chaw tak nen hun ka hmang thina sin ma se tu na zong kanun hi a rob ral zauta inu chu kata na om to lova kan du thu sam thin po thon thu mai achang ta si inu hne na khan ka mela mu le ngai to lo tur thu ka sila hei athi ni thlangin min mu le ta lo chu ni hi kan thon thu chu atham ralta ani rau rau chuan atop na chu hei hi ni ro se ti in kham lama chuan a tol zela chu vel inspector chuan ropue thu sei pom lo ze thian ifa panen hian nun thar in zo le tur ani sin ti in a pistol chu alek chuak ngal wata ropue chu atin ngala inspector vek chuan nilove ropui itilowang ka kap hre ho lo chenia antia ropue chuan thlamun mel ze thian ti ta che inspector henun an chedong le mang chia khat nun nge hi hemia ta hi min han zalen tirwat te khai ti in silai mudong tur chuan ain ring ngang mai inspector takpo chun beidong ti hriat fe hian inun atang hian latlom mai su ala hmalutuk a han tile rama inspector vek chuan heti khop hian I mele taksa a chi zo to a ai chiat bele tur chuan in phal ho su ropue chuan ni e inspector heti khop hian mihring thinlung sual le ngai to na ten om taka wangin ka chiat pha zo ta ni a ma se an chiat bele tur chuang ka om to em ni a han ti zoi ve ra ya ni lo ve kan tran puang che doctor thiam ber tenen thei top kan chuang inspector bok chuna han ti le a pistol ken chu ada thlata boka chumilai chuan kongpuya chuan vai trak lian chu an lampan hian aron rum phaile vut vut to a chu vele ropue chun karil ru ka thak ni ro se aru lang lu tuka ka chet mai zongin in hrila hailu tuk palange ti in chak zet hian motor kongpui lama chuan alim chho ngal puata vai trak lian ron tlan mek hnuaya chuan chiang zet hian avain barlut ngal thoi mai chumi rual chi chun inspector le Freddy te chu an lo tre ngal thota inspector chun poiti zathian ai a poilu tuk ti in ropue ruang omna lam chu apan ngal chung chunga motor atang chuan driver po chu lau thong zathian aron chuk ngal thuaya ropue ruang ne so zeta truck lianin ara som vek nu chu kil bial thapin poiti awang chuan an check tlok hloma